ole tun huna chuanin phone siam pa in ole tun huna chuan phone siam pa in iron te ka kinga ai phone ka siam mek ani ti chuan phone siam pa in Mizoram State Day a zaipol ro pui em mai Mizoram Choir ti top meng o an thiam to na ni heng ho hi Mizoram State Day lom na huna hianin haloi chorus kan ngai thla ton ni ngai thla chin tiang an va han thiam em o amoi boxi an tam tham mai boxi an zinga tel ve han pes vel khawan cha kum tak em va han nuam ton em o ngai ta chon chon an mel thalom mai sin dula ti an va han thiam tak em o an conductor hian ne so boka an vei piep maya mi azai tam bok sia azai ti mi pui zat an ni a mu nom rem la me ngai nom boka voin ni anga hianin aizol khopuya om veila lamwa la valama an zai wangai thaka hun mana chak om le mai hallelujah hallelujah
an han sai thiam em o hay ngai kalo ngai tha ha tok pain kan mur chum the ni a moi em maya an sai tu te han sai tha an sai hi thei pato pin han sai a ti chuan an hma lama te an sir lama te ai an lo lama pathian lo fak hlom ani he tiang za ta tam an sai pol zinga tel ve tra kom hle mai ava han moi em o kangai thla kham don lo tlat mai hemi big hi chu lungai thla ve chin mo la nang mani pon mo in ti via bang udan beng dur tu mai ni ding ula zai pol member te kha kan chong trai